khopui lian tak pakhat daya kungpui lian lo tak sira motor workshop chunga chuan mechanic pakhat Johnson an ti chuan damlo pakhat chu Encolin alo buipui meka chu damlo chutunge ni ti po Johnson chu na hrelo mase a hmelin reng chuan tanpui ngai ni ti chu hai thai anilawa ataksa chu chawin eile mu mal amhulo na po arei to le ni ti chu a riat thei ani Johnson chuan a thei anga Encolin a chham dol chawa athiam anga ei tur te siam sakin alo pe bok chu damlo khongoi thlak tak chuan tunge ni ti soiturin chakna ala nei tok lova amit po aming pe drop chau ala ni si Johnson an ei tur alo pek te chu theng ang chuan lo ei ve in harsa tak chung chuan alem ram thei zela Johnson an du le athlak rel ber chu mai chi chu dam taka aron that chu le thei chu ani mase chu hun chuing tik nge ni ang chu mai chi la chu tunge ni ti a hreder mai bok silo dam chu zo lovin chulai hmona chuan anun na lo chan ta se engtingin nge ni chu angonga miten engin nge an ngayanga achunga enge thengang Johnson chuan zoite te ya fuipa zelin ataksa ina ma son zel theinan cho chu ai ram ai ni tin a fuipa mola una pa in an farnu te mangai le duat taka an enkol ang mai hi ani chuti lai chuan Johnson a workshop bola chuan motor thom aron ri ta khup mai atira chuan Johnson chuan angai tu pui lem lova workshop ani angin an motor te check tura chulai huna local chu an ni mai tura chuan Johnson chuan an ngai ngota mase chu ting chu an ni in alang lo kar te chu aron in zui tamin an motor la chu achangkang maya an glass chu up vekin adun tliang hlar vek mai hanen mei poin mi hausa tue matak chu chulai huna chuan a local ni ngei chuan alang kar tang chuan mi pa tu emo palian tak mai suntum ha en mei po smart tak earpiece vu ave ve chu aron chok te zan maya han en mei po chuan mi pa ai chunglam ni ngei chuan a riat bok chu pa chuan chulai hun chu a him lo chi niom tak chuan in chungvel tele kom kar chu an bi thoka chu ta Johnson nen chuan anin huta chu tenga mi zom chulai huna an local chu Johnson chuan makatin angai na shelawa alau po lau thong man ang reng view mai engma seilo chuan ngoi rengin alo eng na rengot chuti lai chuan kar pakhat kong khar chu loin hong vele in palian le zom tak sutnal tak ha chu aron pen chu vele ta chu pa chu sang thain apian na hle maya aza po azom hle chu pa chuan navy blue suit ron hain annoya chun kamis var aron ha athom no en reng po chuan chu pa chu are theilo wang ti chu achiang li ani amelan dana tang mai po chuan thu anei mel li bok kar tanga aran chuan hu chuan zoi muangin an hoi kuala ti chuan Johnson workshop lam chu bong changin aron pan pheita Johnson chu nan local lai chu alo thliaringa aril ru chu anom lovin angai chu athata hau lo mai mase chiang le zola Johnson an chu pa local lai chu an thliaring lai chuan amela chun thilmu aneita chupa zom le aro rum mel tak angin lang ma se amit meng le amela chuan nat na ruk engama tak chu apai ni ti chu Johnson chuan avam huthiama chupa chu lo phei zelin Johnson workshop chu aron thlengta in chunga chuan an lutin Johnson chu ain thoka amit chu la san levatin asira meichia lunguba meilam pan chuan man mo takin atlan pheita Johnson an sar tia aloko tur po chu ngai pai molovin chu mai chama chuan awa thing thitarop mai zara ka fanu tin chu mai chia lamuba mai chu ko in amit tui sur ha zung mai zara po chu na pa an huta chu alo mani ti hriat tak chuan amit tui chu aluang nge ya theile vin apa chu alo ko ve bok asira Johnson chuan makti takin alo thliring ani ti po chu mi te pa fa chuan an reng lo hria po ni se puyen ti pon arin omlem lo engam chen nu chuan chu pa chu lo hoi chuakin Johnson chu mitui kar atang chuan aron mela kalomi o ka fanu milo enkol sakawangin ichunga kalome atia Johnson chu ashil haile ta theiba to pa alo enkol miwak vayemo alo ti chu mi ho safa alo ni rengem ne chu pa chuan Johnson ne na chuan imhel riat tirna an nei nun hole a
Kaming chu Chief Adam ani a hi ka fanu kanai chun zara ani hun ding mo chata tang khan abawa kan theyang angin kan zong rang to ni anti chuan Johnson chuan Adam chu alo shana samai a mel chu shelo ma se a ming chu kho cheng to phut chuan shelo an lawange ti tur khopa mi ho sa le lar billionaire CEO ani chuti lai chuan card pakhat churan lutin apu hna chuan zara chuan enkol na thazok adon vat theinan manmo taka an chuangai thu chu aron thrila Adam po chuan chu thu chu thiamin alu abungata Johnson alam chuan huila in khuitangin ne ka fanu hi mu chu le tin zaidam tak chuan an zota Johnson chuan chan tumin aka ang zoi man mase zara chu aron khu ta bor mai atak sa te chu khu lok apa bandin chan chuan azoi noka Adam chu mong ang taka avin zara chu asoi noka Johnson po chu rang takin zara lampan chuan aron tlan bok an vai chuan an phek boi zota guard pakhat chuan motor atangin first aid box soran la chukin rang takin zara chu an check zunga khale chen lo enkol to dam ko chuk tura abei dun pile afui mol thin tuna ama chan chuk turin apa alo thingta chenga enkol man lovin anon na chu achan le siang ti chu Johnson chuan a hlau tak zet ani a thei topin enkol na tha pek tumin du ve pom ni se ani pamal tan chuan damdo in panna a hlau tuka chuwan chuan a thei ang anga lo enkol ve chut kha ani a tuna damdo in tha panpui tu tur anom to a chuwan chu tun din hona hian anon na hi thla mai thei ani lo guard te chun rang takin zara chu zonin motora chuan an hlang lut ngala chuti lai chun Johnson chuan mitin nam tawin zara chu lo thira khale chen lo enkol to chu lo bar thinte zana bula thut pui thin engma ti theilo enkol ngai ma ni sela akhor nem tu ber chu tuna chun lakbo ani don ta a engtik ni ange anin mu leang nge anin mo to lo kum kho zok don ani billionaire fanule ani mechanic chu intikama anin hu arin am to lo zok hialani chuti lai chun Adam chun Johnson hena chuan I local ve ngai aron ti thut mai ole ai po asoi ma chuan garjinga pakhat chuan abana nget takaron chalin motor chunga chuan anuglu ti tamaya anina taka chuan Adam hian afanu chungchang hi ama ain Johnson hin a hriat chian zo ko wangin damdoina po antang kai pui arena fanga roitel ve anni private clinic an vathen chuan chu clinic chu alo fain alo thiang hlim na samai Johnson ero a mechanic uniform nen alo oma atak cha le akuta de chuan oil alo lakai nei noi mai bok nen ama adin en chianga chu hospital lut ve tur chuan a in chit ngang mai damdoin ha thokte chuan zara chu rang taka room chunga chun lut ngalen pon lama Johnson le apa Adam te chuan an lo nga tuna chuan Adam po billionaire paro room le som tak ai chuan pa mani fate hmangai taka enkol tu ani zia chu Johnson po chuan amu chiang thiam ta doctor an hadun lai chuan Johnson chuan ama a hrin man tak lo chu Adam hena chuan suin ningo mazat liam ta khani in chumini chuan ro asun sa hle a tlaila maloni a rote asul ban hu chuan workshop chu ka khara chuti lai chuan workshop sir tayar kan ta khom chu na bula chuan thom engmo ka hret tlat maya zoite te trap thom ni in ka ria asoi em awang chu tira chuan ka beng cheri mo ka tia kan ngai thlak chian chuan mihring thom ni pon ka hrelo zoting yeu ni mai chuan ka hrele a mase en chian ngei chu thain ka hriat awangin ka vakal nai ta a chuta chuan ka vanghuta ani atira chuan ka tan boina mai turani ka hlo wangin boipui lova kalsan mai chu ka duwa kalo boipui ni chuan kidnapper ste emo ani lo point police ten hena tangin harsatna ka dong don tho ni in ka ria masengun taka ka en khan chanpui mamo ngoi ni ti chu ka hroloi si munla taka tanga himna chunga ron tlan si ninge na langa achaw tung khong lutuk chu tlan chun sum zel theilovin chulai huna chuan atop ta ni in ka ngai ni abul ka van hai chuan thildang engma soilovin atui hal thu min lo shila kan en chian chuan ka khongai ta em maya engpo tun huamin kalo en kultani thildan sei chun som le ma chuan zarai en kolorum chu ronin hongin doctor chu alo chuaka chu vele Adam chu manmo tak chuan athutna tang chuan azung tho zok mai afanu chu nge anti in doctor chu alo zot thoya doctor chuan aziome
na engma hran pa nei lova ataksa chau ema wangin darkar engama zat ti hian lamuri sela chumin hnuah chuan damdaw in chua san theiang an ti chuan Adam chu alom khermai Dr. John Johnson chu en pain an nui saka theipa topin lo chua ilo en kolawangin tutin hun hi thleng thei ani nilo sela chuan ataksa chau ema wang hian kan chan hman kher lawang le an tia Johnson po alom ve hle mai chumin hu chuan Zara roma chuan Adam le Johnson po chulutin Zara in Johnson alom hu chuan alo nui varvara zoita in lom thu alo thil bok chumini vek chuan Adam chuan Zara chu anina a hopuya Johnson po chu a workshop lama kirlain chumi zan chuan a workshop nunga a room teruk teya chuan zan khuwa tleivarin Zara chu angai to a amahun le zela chuan engin ngelom hok ang tila chu a hriat thiam lo mai pi lama angai po angai tu athleng phakher om love kan be sele kan phut wang shim ni lova mi chunga that kan chua mi kan chan pui hian pathian hin khan thil ti hi a rang thina khoi mo tang hian mal som na hi kan dong vele fo thin ti hi ngai thatu te point kan hriat vek karing atuk jing alo ni chuan Johnson chu anangai thokin kar hnoya chuan alo mule ran to a chuti lai chuan amani loka a hriat ang chia kar in si thom chu a hrele ta a abula chuan anon dingle ta khap mai rang tak chu ron tho chuakin an hoi kol vel chuan abula chuan an thenum koveng nai vai te po chu an lo om thap mai ti chu a hmuwa chuta kar kong khar chuin hongin a be sei lo tak mai Zara chu alo chok ta zan mai Johnson chuan panin Johnson ma chuan engma sei loven la thing thi a Johnson chu a hril hai kher mai katin ti chu an tia ma se Zara chuan nisang chungin kanunna min chan him saka wangin ichunga kalom tak chetani a han tia mi puite chu makti in an min ka hau hlo mai thil thlendan le thil om zia hria tu mo rengan omlo chuta Adam chu ron tong chuak vele in mi puite hna chuan ti hian seita a Johnson hian ka fanu min lo enkol saka damlo engma ti theilova om lai khan ani hian in a thei top chuin alo enkolani chuwang chuan kalom ema wangin voina hian achunga lom ta soi ka duwa helai local khom te hian min lo hriat sak ula ka du chu Lagos ka pumpuya alian berni torin motor siam no workshop ka siam do na ni chu ke ma ta tur ni loven Johnson ta tur hi ani ang anti chuan ni puite chu lo min ko tan ber hluwa Johnson ber aro chu makti in le ham hai takin ading ka haur ngot mai Adam chun sei chun zum lein ma se chumi ka tim ha chuan Johnson hian ka fanu wa chara tanga kanin hu ma zum khan achunga hian nge thleng ti hi engkim nurture sam hasavek photor ani ang antia amela chuan engkim chiang takin hriat adu ti chu achiang hle ni Johnson chu azam ta hle mai thil pakhat lekpo atsual zawani chuan engkim mai chu ein thak dang lam don chiang sa ti chu achiang ang mai si chulai workshop po chu are ta thap mai mi pilo kal khom te po chuan ngoi rengin anom mun chu anton hung san chat chata chulai huna chu hri thiam thei silo burok engama chu aum tlat ni na lang Johnson hian thil thup sei chu du lo le sei chu ngam lo anayem ni don le an hoi kola ga thau ta chuan alo din hual thup mai si an ti thei wanga ti chu an ni hau lova an ti dan phung le an kal phung pa ngai chu ni amai ro chu chuan Johnson chu atizam hle chuta Adam chuan tuna chuan min hrila hun to an ti le a au ki chu Adam view na a thupe o dik tak ani Johnson chuan achil an lem khala akut po chu akhur deuh hlak thlak ti a hmu thei ome chuta chuan a ron tong chuak ta tlailam thim thet ani to a kongpui sira ani ama chaven ani a ti in tayar om na lampang chu an koka chuti lai chuan Zara po chu apa bula chun thu in Johnson a thil sei chu mun takin alo ngai thla a ti chuan Johnson chuan sei chun zom chelin Khamizan Khan a chaw maya hospital a kalpi ngai po kadu amai ro chu amai na kal theilova kar ka nei box silova kata chu hospital a kalpi ngai na omlova ka thei angin ina kalo en koltani antia atira chun tuitlem te le chotlem te ka pe a ka sum nei dana zirin achang chuan sup te po ka lei sak ve bok thin achang in chaw ai thei chang oma achang in tui chau te a ina achang le sup chau te po ai bok katana harsana thlen tu ni kha a hlaw em ema a seidan chuan mi tuin emo an mana
chutatang chuna ron tlan chuk ta ni in Zara hian min hrilani an ti le a Adam chu ranin rol vatin chumite chu tu ta nge ni an tia maro chu Johnson chuan ka chalo tu ta nge an ni ama min hril dan chin ba ki engma hriat ka nei lo ani alo ti le a Zara po chu ranin rol vein apa kut chu dimte ko pain soitain tuna chun ka pa ka him tolom an ti chuan apa po chuan rethiamin an thil soi chu an du tok tari ani thathum malo liam le meu chuan Lagos ka pui dai fem kong pui sira mechanic workshop ti takte ni thin chu om tolovin tuna chuan mechanic workshop lian pui chu alo ding ta der maya chulai huna chun hathok tam tak omin engineer te po engmaza tan thok boka an te su su mai bok chulai hun enkol tu le anei tu chu tu dang ni lovin Johnson ngei kha ani to ani chung zong zong chu atira chuan Johnson chuan du lovin Adam hena chuan hnial na sa view maya mase Adam chuan idu wanga min dil ani hleinem kalom thu soina ani ati tata wangin Johnson chu pomlo theilo din huna ading ve ani kum khat chung leka adin hun in thlak danglam chak lutuk chu Johnson po chun om thiam harsa ati ve lek lek thina tuna chun mi ho sa ti riat alo ni der to ni tin mai chun Zara chuan ron tlo thina chulai hmun ron thlen chuan lom thu ron soi ma sa ji in chumi nu chuan Karen Jin te zotin Johnson ano panlai chan chin velte po chu riat no ma te hle thin masa Johnson chuan a thei ang anga Zara la ka tanga in thiar film chu atum ngar ngar thina achan chu Zara mu chuan aril ro eng mata kom thina Zara adu na chu alan chu tir mayang ti chu a hlau thina ni ani na taka chuan ani chu billionaire fanu ani a ani ero mechanic mai ani awangin intikong ba in kopram theitur ni a ain ngai ngai lo amai ro chuan laka tanga in lakran theilo na tam tak anei ve a adamata company an motor zong zong chu chulai huna chuan engkim enfel sak an ni thina deal mumal tak nain an motor chu Johnson te company chuan an enkol sak ani chu tiang ni fang chuan akha token meeting an nei ho fo ngai thina anin lat tak tak theime lo ani nikhat chu Zara chuan Johnson hena chuan lom thu hril le pain nang hian avui ni na tan nunna min pele ani antia ikut nge ya cho min barma ka chuan chei tum na po karil ru hian om tolawa kanun kha beidon sana bansan mai kha ka du man hial ani anti chuan Johnson chuan khang te chu mi zong zong in antiang chu kema kani wanga ti kan lawania anti le chuan Zara chuan mi zong zong in anti lawang ti ka chiang ani atile a chumi nu chu ti dang te soin hunan mang chun zama Adam chu na lo thireng ani ti chu anni chu na hre hau lo chumi nu ni nga maza ta liam nu chuan Adam chuan Johnson chu office a kawin in thot lok na la in shetir lok na eng mam lo chuan zona azota tol mai ka fanu hi mangayem ni tin abai sei lo lutuk la arin lo lutuk zona adong thut mai chu Johnson chu aham hai kher mai chamai nge na por halo chuan achil chu anlem deuh khala chuta jam tak chu ron tong chuakin ifanu hi ka zae me mani ti chuan a changa mase Adam chuan chu chu ka zona ni lo ka fanu hi mangai lo ni ka hridu anti le chuan zam tak bokin Johnson chuan en pen thangam lo chuan ka mangai ni ti chuan a chang ve theita a Adam chu bungutin a tha e amai ro chu itina turani hau lawania antia hunrei tak chung Johnson chu Adam chu na lo en thlag ruk to wangin anung changle ami zia te afanu tan po pasal tlak tak turnia a hriat awang chuan in nei na bo se sak chu a thamain a hreta ani in nei ni chu lo thlengta chumi ni chuan Zara chu moi taka in chain apa chuan bik in mai cham lampan chuan alo hroi phaya mi puite chuan moi an ti in mel thang te hle maya chu in nei na ro pui tak maya antel ve thei po chu an hlimin lomom an ti hle in nei na thu tiam chu an tran don ta chulai lo kal kho mi pui ho zong zong chuan anin nei na chu an lom pui mo ti lain mi pui lama tang chuan boina a chuak ta tlat mai hei nei na hi in chun zom sel thei lawang he pa hi bum mani tia trong kam lo chuak chu mi pui te chuan makan ti in alo chu na lampang chu an hoi thup mai mi pui zinga tang chuan patling pakhat chu lo chuakin Johnson lampan chuan ron phaya amita tak chuan kok pa in hei nei na hi in kaltlang pui thei lawang he pa hian thil thupa nei ni aron ti ta cher mai le mi pui te chuan makan ti in an phun hal murmura Zara la chuan hril hai takin Johnson chu ayan kalmai
chuti lain Adam ero athut nangaya chun athu renga achesan ai lo chu pa mi pui jinga tanga lo chuak chon document chu kengin mi pui ma chun alek kangwal wala inria chen tu chun hele kha hian engkim ain zia kani anti chun zuma Johnson chon ma ding chu ngoi ringin ena seitu reng reng shalo chuti lai ro chuan zara bit meng ro zona lirin khathung mi pui ta chon thil lo thleng tur chu an thiam lova an ngoi thup mai ahun kal towa athil ton athei hil du ngoi chu phor chu sak ani don ta ni in Johnson chu ngai mana poeti in azak tak zatane chuta Adam chu athutna tang chon zoi mo lo thovin chu pa chu aina ovot le dam tak si chuan tungai ni a hantia chu pa chu na ming chu Felix ani thole Johnson chu asia chen view thu chu soin tun main voi khat man lo tok to ni ti in asoi tamai mi puita chu an phun ringal suwa zara ero chu na lu thingin ate ulo mai chu tiang chu la thleng ngai lo alo tia mase Felix chu na thil ken lai chu zara ma chun han thin pa in anui suka Johnson ero engma soilavin ngoi ringin ala ding thung chuta Adam chu ronin ro la in Johnson hena chuan enge thilom zia Felix thil soi chu thu dikaniem tin an zot vele thunga Johnson chu an ngoi do wang nu chuan rantong chuakin odike tin achanga voikhat chu thil kalo ti sul to a police ten min man to nge ni mase komeng mazat liam ta kha ani a ochu azoi view na a chiang takin riat thai ani mi buita po chun makanti in an phule suk to zara ero chu aril nu na ti hriat takin Johnson chu aina criminal moi lo ni a inga tinge mai min shil lo ti an zo chuan Johnson chun in thiam lo mel takin shil che hi ka du thina ma se ka soingam lo ni tin alo changa Johnson a chana chu adama be sei lo lutuk thilani sei chiang ha ro alo teram maka kum inga mazat liam ta kha ani kala no panga workshop po kala nei lova zara nen po hin kan lain tong heklo tuna hian ka din mun ala chele chunga arem cha na na in lo in hun kamang thin chu thil thlen lai chu mechanic ia da thau assistant anga ka tholai ani a zan khat chu chulai huna chuan silai manga in rokna athlenga car pa sang te chu ru bo ni in police te lo thlen chuan chungru ru te chu aru ka thopui ni in an ngaya sum ka nei lova lo yar ka nei hek lova ke mai in kin seifel thei lo ni ania taka chu chu mi tenen chuan in kum kai na pakhat ma kan nei lo chumi za chuan kalna tur hundang ka nei chuan lo wangin workshop a chuan kariya ka ati lai chuan Felix churing takalo nuin do tani chudot arotia mase Adam chuan Felix chelu khapin Johnson hena chuan chunjam ro alotia ti chuan Johnson chuan chunjamin ti chuan police te chuan min manta a zela kar thum chung hun kamang ta ani chumi nuwa police te chuan misual te chumanin ani nen chuan in kum kai na kan nei lo tak tak ani ti police te nan riat nu chuan min chua zale ne ta ni antia zara chu enin zoite fia tak si chuan zara poisei lo kani ka fili masin antia masa Felix chuan document chu lakeng kang va in man chui ni ngai kha alo tile a chuta Adam chu aron pen chok ta Felix ne na chuan document chuan dila masa Felix chuan lo pedu lo chuti lai chun kar chuan lo po thlak sakin Adam ne na chuan ahlanta a Adam chuan chu document chu mun tak chuan an ena chuta ron tong chuakin he document a hi chuan Johnson chu man ani thu chu ain ziak nge ya chumi pialama chuan chua zalen ani thu po ain ziak tela a case po ti top ani ngal thu po ain ziak pok antia Felix salam chu hoi lein he document a hian enge in ziak I chiang khop mai hei nei na hian enge du chiale engwanga lo kala engwanga ron te boi nge ini anti chuan Felix chuan kha workshop ka una pa ta ni a he Johnson awang hian khasum do na kha atla chevekani ti in thinrim takin na soya mase Adam chuan rorel na tik tak mu do wanga helai huna local hi inilo inik sigma wangin Johnson hi ti chiet tu mani ti in Johnson thlawang chu alo hau ta zoka zara po chuan Johnson chu lungkoi theyang bera en chuan kanun na min chan him saka mi chon ing tin pon soi chama se ke chuan karing cheni ti in Johnson a hriat dok lek chuan alo phun ve sep sepa ni pui te po chuan Johnson a soi chu adikang ti ringin alama chuan an tang le vek towa
in nei na po pa ngai taka chun zom thei din hmana an din le lai chuan mi puilam atang bok chuan hmeichhe pakhat rol aron chuak vele ta he in nei na hi a him lo ani kaming chu inspector Adebayo ania kan zinga hian Zara kidnap na a in nam hloi kha an ve ni ti in Johnson chu aron kok ta wa maile chuta Zara chu Johnson chilna ta chu tal chuakin anung tol dor mai edam po chu ameng rum na sangang maile inspector la chu na fiat chian melin do ta sei lo mel le mai boxi chu thudik an reng ngem le tuna chuan Johnson tan chuan a boi thlak ta hle mai Zara chuan Johnson chu an pain atham chiak chuan thudik ani em tin an zota Zara mit menga chuan hlau na emo thinrim na emo engma mu tur om lo Johnson chu amangai to sia chan adu lova ama kidnap tu ta chinga chuan atel velo ani officer de chuan an thresul palani ti chau chu hriat adu chu ani Johnson chu muang changa ron tong chuakin ka hun kal tole tun thleng hian tu man na turin kala chu ngai lova Zara nang ti nat ai chuan thi po ka thlang zo ka sin antia inspector Adebayo chu lo tong chuak vele in Johnson dara chuan von pa in tu main thiam lo an chantir lo chenia helai hun hi courtroom po ani lo hi an lo ti vele thunga adama chuan thila hre thiam thei ta lo adin na hun atang chung lo pen chuakin Zara kidnap chung changa amo phurtu ni om takin ama chan chuk tu hi ilo ko kan sia tuna khatin khani tong la si thilam jadik takhi men han hrilte alo ti vot raya inspector Adebayo chuan Zara ruk bawani khan anu kan swing hala an film khurin arubo tu tehi an professional maya hun ngai omri puidu lovin mun sang sanga an kalkol puya kini po chuan kan zela mun pakhata an chol pui lai chuan Zara chuan nasatakin adam lo ani ome ataksa chu chawin engma a i theilowa robo tu te po chuan an mang am pui chan ta hle maya kulverang chu omja nei lo ni in an ngai man hialani chuta robo tu te chuan sei hovin Zara chu tha in thir film san chu an tumta ani mase an zinga pakhat chuan adu tlat lo pui kan khoi towa nasale zola pui khoya tual tha hial hi enge tulna ti in aron nial ta tlat mai a chian dang de chuan an miru bo chu an ta na har sat na thlen tu ani zok to zia thu de so in alsam zo ka ani thir film theinan chu me che chu da bo nge chu an tumru tlat tu na phei chu na din mun hati hi ni a dam chok tur po in abe na sat fe angai to ang tin atan da men omsi nei to lova kan tan tang kai na nei bok hek lo ti chuan an thutluk na chu kaltlang pui ngei chu an tum ani mase chu pa chuan lathi em leinem tu tha kher zong atu love alo ti le tlat mai nasa tak chuan ani nial chun zoma midang zung chuan Zara chu da that mai an du lain pakhat chuan adu tlat lo ato pa chuan tinge na shalovin kong sira chuan pain an kalsan ta top mai ni chupa chu tuna in ma ding ngai Johnson hi ani tin Adebayo chuan asoya athil ti sual pon chu sak ai mai in Zara nun na chu ama wanga hi mani thu ron sei chok ang berazo rum thim tak chunga kalnan ani laya athile dam chung changa in nial na chok abenga ariat roi ta chu Zara chuan a re chok la a thimai tur ani laya ama ding tlak khatunge tia aruka alawin zo fo thin chu tuna ama ding apasal ne mai tur chu alo ne reng ti hriat chuan Zara chu alunga che thar le hle apa ko na ta chu tal chokin Johnson chu awakwa thlopa lom thu thil pain nangma wangin na kanei le a ichunga hian lom thu sein tur tam tak kanei ni avatia ani na taka chuan Zara yeru bawani chungchanga pokhan atira Johnson chuan engma a hrelowa har sat nei na atlak buak sumle pai mamo tak ani boxi wangle diklo taka pu ani wanga eizon na anei lo lai tak zela tanga achu lim alo ni kher boxi nen achian te ruam hon na chu alo pumpui ve mai kha ani a miho safanu kidnap chungchang an relang ti reng kha Johnson chuan alo ngei tu phak lo reng ani ariat chu meu chuan engkim ani turang alo ni vek to si atopa chuan adam chu alo tong chuk vele ta mitang te thil soi wangin ka fandu in chanpui nga ya au ngoi la ya lo chanpui tu le tu ta kalo en kol tu chu kalo ring hal man che a min ngai damang che tu na chuan ka fandu pasal satli ani lovin kan chung ko mi le sa dik tak iniang aranti a mai che pakhatin ozoi sap le ngai no bai takin kan chun som le thei to ngem aranti chuan
chung mi ho chu an har zok ni varvarin in nei na chu an chun zom le ta a tuna chuan sep nei lova engkim ti an ni taboka an hlim na po thukin anin kung kai na po achak ta sot mai nei in a hriat tuna chuan Johnson workshop po chuan ma son le zol to a ama ai lian fe in an kalpui mup mup a lagos ko pui lai a chevela chuan Johnson workshop aya lar le ming thang reng reng an om talo Johnson angil nei na le mi khongai theina te chu mi te chuan an hri in an ngai sang em maya tin ama ang chi khan ala thokrimin anaute tan po en tun tlang ni turin a hun chu amang chho zel bo kaptin zirtop ni ping chuan an no pa chuan ei tur tam tak siamin an wak chuak thina chung an thil siam te chu in le lo nei lo kholai cheng te e tan le kong sira na thoka in lo fathin te e tan chuan an sem kwal thin ani atu te mai po hi kan hun kal to thlir le tila thil ti sul pal nei lo pakhat ma kan om lovin arin oma kan din hun ngai nga kan oma ma son mi lo hun kan man chuan kha kan thil ti sul pal te khan miron zui lem lova amai ro chu ma son tuma ke kan pen chi hian ke mani poina poi kan lo ti em kan hun kal to kan thil ti sul pal te hian miron zui le fo thin chumi ni wa chuan atu te mai po hian kan hun man lai me ka hian kan nun kan uluka kan fim kur le atul thina a hun laia kan thian thatak te po kha ma kan son don chia in pot niam tum tu te an lo ni du fo thin min hun kal to an lo ti sual to an thei hil du ngoi ngoi an mani nge poina social media te po in thei hil sector u an ti lom lam ang chi te hi chu isoi chu sak fo to lovang u ten clear tu te le ngai thatu te in zawain kalong ngen chu ani